Tir tu te in zavayin si baivek ule. Tunjum video a chuanin lalram nu nung ber din turin anim buat sai mek ti chungchang an soi hi kan lo let donani. Mitam tak chuanin thil lo thleng mek hi alo thleng mek ani ti po an shelo. A chan chu headlines lian tak taka mun aron changve lawa. Chu ai chuan thil ti ol sam dan zongin aron kala. Lote po tangka faya lalavin kan phone ha aron lut maya. Munshang changa camera te anda chu chuanin kan mai te alo la zung zunga. Ma se an soidana chuanin nang mani veng him tur chewa dinani anti a. Kan malam huna hianin engangin nge aron kalzel don ti chu suang tua aharani tiro. Ama ero chu han ente. Vuindi a hianin munshang changa hianin cash kan mang to lova online payment sia kan mang to a chuwan chuan I phone mangin aman hi pe mai ta che te anti chan to a tin company shang shang te chuanin an apps mang turin min ti chauta a an apps mang tu te tan chau khanin discount te an siam chan ta ni hi tin munchen khada phei chuanin I phone ni nei lo chuanin I mai khanin pe mai ro te anin ti to a heng thil te reu te ol samna ni o manga ron lang hi a phe na hianin policy nei ani veka heng dalan zam policy te hi zan khathil thuwa an thla group theiani chumi an thlak tur chuanin ingai dan an rondil to lowang chung thil te chu aron thleng popanga chung policy te chu an thla khuna chuanin let le na om to lowang a chan chu an ma ni hau hi he program duang tu te an nia he system he kalphung siam tu te hi an nia he system ma hianin democracy om reng lau kham policy an lo siama zan khathil thuwa an thlak te poka a ka du lo hetiang hi ka du dan ni lo ka ngai dan ni lo po ti ma lai thu soi khanom zia nei lawang I har chwa huna meu chuan alo tlai to hialang hengte engwanga shil chenge kani information ishat ka du wangani kan maloka thil thleng tur a in dot dana in lo sha thiam nan te a soi kania chu bible hianin chang takin min lo zir tir bokani rel konga iloding ta a nangma panzong in rel chu chak tak mai na ron ta na mi tu e moni chuanin so rel ron kalania idin na changkhanin kalson ro asuang che ron tia chu thu ron shil tu che chuanin ti hlau che atum lova I om na mun kha mun hlau omani ti a sha tir du wang che ni chu tiang che chuanin ke po in ka ti ani hoi kwal vel te he system hi khoi muna po a om to ni damdoi na te bank account na te sarkara te factories, warehouse, school ate, traffic cameras ate, safety cameras ate, patrol drones ate, thil suina ate, customer service ate, restaurants ate, engpo soila, an omvek to ni, AI hianin khoveli awap ne to hle ni, ma se hei hi abul chan na chau alani zoi. Robot te ponron siam chhuak to a hei ala tir lutukani, abuin chan na chau an ni. Humanoids robot kan ti mishing ang theitur bera an siam te po chu anron ti chhuak chan to a munshang shanga mu theina oma aya changkang zogin an siam chauzela voinia kan mu pha khi chu ala basic ala tir em mayani motor po hi aron chan chaudan han entala man laya motor an lau manchin lir thei ke pali nei le voinia motor te chu anin chakhlei dan te an chat dan te hi a in chen to lo zia I muthiam theiang chu tiang che chuanin robot po hi an siam tir le an siam chauzel turi a in kar hlanga an changkang te donani darpa ho robot hi mutoem an robot hi achangkang hlowe me maya ama ero chu darpa hianin voinia an robot an siam chwali an mante min mutir hi an robot nei te zinga a chaber an ni don haulau a chan chu thil tam tak hi an thuk ruanga kan shiat lau turin an da donani chu wang chuan voinia min mutir le kan mu amphal hi chu robot pa ngayan siam tir angvel kha alani chau ani adang changkang tak le lau tura rin zok te chu vantlang min hmuah hian an da don lawa ruk theng berin an kalpui don ti hi a chiang emema robot hi chu amu hil ve ngai lawa dam lo ve ngai lawa a hlo po san turin angiat ve don lau ma se ke ni chu kan dam lo thea hlo sang te kan mamu a tin kan mu hil chhin ani ani le sarkar hi irinang ani don lau sarkar hianin poisa tam tak hi a cheprel na se emema kan sarkar chau hi ni don lawa khovel ram shang a sarkar te hianin sumle pa hi an chebrel na se emema
engram ma hianin a hnu fual bik ni an du don lova chutiang ang zong chuan malam am pan vek don ani technology lama mason na asanga ramshang shang anin elna se me ma chu wang chuan hetiang nga inel na hi a om chho zelanga hei hian to pin tai nei lawang chu mana chang to ani dampo ani renga anni chuan chongka moi theng berin efficiency thil hlok thlak lamani e an ti thongang voinia hianin heng khol te hianin mishing tam takina lo an lak tur te kha an lu alan chhauta a loilak chuanin ifona message donga e account a luti she theya mi in hlo alak lo na chuanin engma alei theidon lawani chuta chuan hlo kanma mo na kha asang em mai dona khovel pumpuya mishing atam zo khi chuanin kan hlo te hi kan mang fai re ta hlo lo lu le hun tur kan nga ga ti khanin a chuang liam om theilawa kan hlo khanin kanin tung nung chok chau ani a chutiang ani awang chuanin thakhat lek hlo po kan lak lo chuanin kan nun phung kha abuai ani ringot maya shing nun kha ma chon a har sa don e me mani chuwan chuan pathian hianin damlo na lakata hi min veng sela a chan chu kan damlo chuanin sum le pai a heksia sum le pai mamona asang chhauzel sia engtin nge chu kan nei bel theite lulang ma se hetiang zong hi an du da nang le an lo ruwa man da nanga thlengvek ani sia mi puiten an hlo bi an thlabi hlo angzela an nuna khami ring che an nung ani chuanin olsam takin mi puite hi min thunun theidon ti hi an hailo a chan chu systema in ngata system tellawa I khosa theilawa ni chuanin system kha nangma ringin akal to don ani heng thil zong a thlen lai hianin langlo lama hianin thil thleng tam tak alawm vele zela chu AI hype balloon lian taka andin hi ke mai thei din huna ading don ti nani heti hian zona inei mai thei AI hianin khovel hi athunun doni ti sia chu ti lain he AI giant bubble hi apwa ke doni ti boxi a engti nge chu a thlen rual theyang a chan na chu olsam te ani heng AI hype te hi elite te he system thunun tu te mithil di thei tak tak haute hian an thunun ania chuwang chuan mi puite an thunun theina turin heng thil zong hi ti puwa masak an tum ti nani chanchin thara headlines shanga ilo munge mulo chu ka shelawa Nvidia hi company lian tak mai khovela po lang tham ania an hlutna po billion ni lai ani US economy za som paruki Nvidia hianin a in ngatani swan heta kan shata na poimo mai chu revenue sumle pai an laklu na lampang ai ma khanin engnen nge anin partnership engnen nge anin zom anin thun zom ti hi apoimo maya achan chu Nvidia hianin investment hi company shanga Entinan Xa te Palantir te Oracle te an neya tin heng chau hi ni lo company tam taka hianin investment an ti ni chuan X chuanin chu poisa chu alo la a Nvidia khanin ava invest let vele a ti chuan chu tiang chuan poisa kha anin hlan kwala Nvidia hianin poisa tam tham taka siamani hi kan ti lai khanin anin taka chuan khang poisa te kha albial khanin an lawin hlan kwal ton ti na ani zo kan sha thiam theinang kan soinon le lokanga Nvidia khanin company shang akhani investment tiang khan alang ta a Xa te ava invest ta chuan X chuan chu poisa vek chu alo lak chuan Nvidia khanin investment tiangin ava hlan ve let le ta a chu ta chuan Nvidia khanin a poisa kha alo man chhuat to sa kha thaibawa an accounts buwa chuanin revenue poisa an lak lu ang khan alang thei ta ni heng anti dan chin awang hen Nvidia hi khovel pumpuya po corporate lian le house tak ni in alangani it's one he AI hype bubble hi ake cheche pe kan ti na chan po heng company lian tak tak te hianin sum le pai kha an mani in kara khanin an lawin hlan chhon na sat em wangani headlines shanga po kan muka Nvidia hianin Oracle nen anin partner le ta anin thunzom le ta millions eng moza thein thunzom na hianin an in invest tonani ti te kan muwa me lung thar poimo tak mai an phunani ti ten kan siarani kha amai ro chu hetianga anin ti kwalton na hianin an mani kha product an lo ni tarek mai ani ma se hemi awang hianin stock market kha aron sang ta dor maya chuwang chuan kum reilo te liam ta chang to khanin US stock market po hina satakin aron chang ani
ani na taka chuan heng thil zong an siam dan le sum le pai an chelek dan han en chuan scam chiang takin ani a heng company Chungchang card ron lang chin te in mu chin tam taki Nvidia in titura ti na le aman atum vek ten ni Nvidia chuan heti hian tia heng GPU seng mo za thi chhal kan du ani achan chu data center lian tak mai sak kan du a chu wang chuan heng company Chungchang hne na hianin heng data center te GPUs te hi kam pe chewanga anin an du za dan lo shala an thei za dan lo shala a hlok na min lo pe kha kan du ani an tia sute an ti chuanin khovel pumpui ram Chungchanga khol te kha an thlun zom thei ta vek ani chu machine mun khat machine rule book an tia khanin an da lut thei ta vek boka ti chuan a end product chu khovel ram pumpui a hianin alo in ang vek don ti na ani engrama po omla khoi hmuna po omla a in ang vekang hetiang thil hi khoi ange kan hmu le khovel pumpui hi thunei na pakhat hnuaya kan tluk lu dan tur khoi ange kan hmu le Bible khan chiang takin alo soi ani kha Bible chuan in mi zong te chu thunun an nia a hnuaya ang kun tur thu kha alo soya ti chuan heti hian zo na ilo nei mai thei chu chuan engtin nge kan finance kan sum hnar hi a khoi poyang ti in chu a ol sam lutuk he system hi an siam ma sapotanga chu mi zong an man ti ranga mi te kha mi tel lo khanin nung theilo tur khop le khata in ngat tur khop khan an siam photanga chu min hnuah chuan chu system chu an ti chen an crash tir don ani chu an ti che anga enge lo thlengang mi zong ina an lo rin le an lo in nga na ber ti chha ta si chuan enge lo thleng tur chu buai na chi ai na alo thleng don ani mi te kha an mang ang em manga chu mang an na chuan mishing te kha ulsam takin athunun thei don zo kani achan chu mi te kha na sataka am beidona an mang an to chuanin engthil po mi den an ron soi chuan ulsam takin an lo pom duak thei to don si a ti chuan kan soita kang khanin mi pui atam zo khi chu hlo ringa nung kan ni a kan hlo hi ti khailak ani emo la theilawa kanumani chuanin kan cham ngal don ti nani eitur engemaw zat ka stock alom polo ti ma la kha khan engchen nge adayang chumi azo to huna chuanin mi puite chu kan mang anga kan chi ayanga kan ril ruwa ha anga chuta chuanin khove hianin janpui tu chu hun thim taka ta chan chuak tu tur chu amamo anga azong ruayanga chuta chuan engtin ngen ron tiang chandam tu tur kha anon siam le donani eng chandam tu nge ka soi chandam tu heta ka soya chu khovel pumpuya mi zong te min thunun na tura remruat na an kalpui khan ron mang thei don ti nani heti han ron zuar to anga irila chamani mo thil leina turi nei lawani mo kan leisak vekang che kan peang che chena tur ini nei lawani mo chena tur in kan peang che ibil zong pek sak fekiniang lungai ma ta che engkim kan siam chadona lom nangina iti ve tur chu I mai kha ron scan la I taksa khan chip te ham phum la ti te pona ron zwar theya ama ero chu tun la ya chuanin AI manga mai facial scanner hi ani tlang pui to zo kang kan taksa hanin chip am phum kher angai to don lo Bible chuanin sakol sin chana chu an chalai mo angkota emo aniang atia ani chuan heta chalin ako tuma chu AI manga facial recognition scanner hi ani theyani chu chuan I chal kha I mai zong a scan pa kha ina scan vekanga chumi chang chuanin tunge ini nan sianga engthil nge iti an sianga I blood group an sianga I chungchang eng po mai kha an she to donani achan chu a ma achang to in heng zong she thei tur hianin remruat na fel tak an lo nei vek to a I chungchang zong I data zong te kha server khoilai monia chuanin uluk takin an lo da thadim diam to zo kani khovel pumpui ti chha tuk chha tir global collapse kha khovel din tharle na atan manroa anron mangdon ti nani Bible thu ang takle Bible chongkam taka soidon chuan hei hi sakol chin chha na chu ani don ani ti chuan mishing te kha in kara khanin engtin tin moni chuan an da ve anga heng system te hi kan siamang a enkol tu tur te chu mishing te an nia lom an tianga tin na te po a om ve zelanga amma ero chu mishing khanin kha system kha akal chak theilo na tura akara alo tel ve ani chuanin kha mishing kha an labawanga na po thok thei to lo tur po in an siam thei dai ani chuti khop chuan a ol samang
khol reng hi han en tai la na thona khanin ati chhuanop zong te a khol a par chengemoni diklo te chhalo te alo chuanin kha an paya athainan thak zelang khanin mishing po khanin kha system a khanin an du anga kalchak tir theilo tur zonga ma alo la ka alo che ni chuanin kha mishing a kha engtin ngen tiang ti lo ngai to zui ve mai ta la ti chuanin heta langchang te em mai chu khol yan tak mai mishing mamo lo an sa a an siama chu chuan mishing heng tika ma amamo zui kher lawang sumi mang chuanin mishing te chu athanga min o tira mishing te chuan chu thil chu mamo hleya kanin sha thuna le atel lova theilawa kanin sha thuna an ti tlu anga an ti chhia anga engma be seitur to lawa min siam nuwa a solution minron pele don ti na ani sutianga thil alo thlen chuanin mitam takhianin chu an che theyang a chan chu he khovel economy in cher chuan dan te engtin nge anin rin ton dan te kan hmu thiama economy achia chuanin dominoes kan han rema kan han nor tlua an zawai a in khaidia te an tlu thinang hianin economy pakhat atluk to chuanin adang zong kha atlu chhevek theidon ani sumi huna chuanin economically han en chuan mi engmozat kha lodam kho chuak po ni sela khovel hi amma ai khanin acheto don zo kani mi puite chuan eituran nei lowanga an chamanga tin curfew ampuang reng bokanga tu ma chuak su chwa theni lowe an ron ti anga chu mi puite chuanin zom lo theilewin an omang covid lockdown lai kha chuanin duty te anom lo min hu anom lo ti in chwa ruk na te atam ma kan chuak ru thei china ama ero chu heti huna hi chuanin muntina camera anda amin en thli thlai thei to a jones te ron thlo tir ta slamin mu thei ve ka chu chuan facial recognition scanner aron keng telanga olsam takin tu tenge kan ni ti kha min man chuak zung thei do na thu kan oilo chuanin dam bo chat man kha kampek zelangai dom boxia engtin nge ni ta ang chumi chana chu AI system ina aron kalpui danin ashilang chu USA ahian tuna ahianin President Trump pa ro rel na hnuai ahianin system palantir an ti te chu bunin a meka he palantir hi shelo kanom takin kan soizaw lokanga palantir healthcare ate an manga healthcare khanin COVID-19 hunlai khanin an mangna se ma chu ta chuanin tuinge he COVID-19 hi love khoi hmunang ngi apudar de mi puite chuina kanin achangkai ma chu tianga tan chuan an manga tin defense system a information diklau kan neem mi in minron beyem cyber attack a omem miswal te chu khoyangi anom engtin nge anom tiawa chuina de an manga commercial enterprise shanga an mangboka organization lian tak takin an ma ni chunga AI kha man theina turte thunun nante an mangbokani mi pui van tlang sha ta chuan chu tiangang chuan an soya amai ro chu kan shiat lau phena hianin engting tak nge an manang ti hi ngai tua tham atlingani tunhaya mishang shang te chuanin thil hote te manga in hnial na te kan nei china ardui chungchang ate ile in chungchang ate hi chalo ti te hote tia in hnial na te kan lo nei chin ni amai ro chu khoirama po ommai la London ate Tokyo ate New York ate anemo engrama po I omna khanin he system anron man don chuanin a in angvek dona dan le shaite ro rel na an kalpui dan zong te kha khoirama mi te po ain angvekin alwang za donani achan chu he an thil ti tumhi mana chang to a an lo tumle ruam man na fel fai tak ne na an lo kalpui ani awangin manglo big ram a thei don lo ani chutia ram shangin an man vek to hnuwa chuanin chu thil chu a collapse anon ting atlu chha anon ti anga ti chuan system thar anon siam chuanin olsam takin anon thak thleng to mai don nani ti chuan he di han anon zuaranga heng hi olsam takin kan siam rem theani digital currency hi mangra u olsam te asum pe na instant pay te ani anga fraud pakhat ma inbum na inti der na thei don lova alo thloni ni poisa luang lawanga mi puite chanpuina ani pa don boka business te naute te hongte tam phei chuan awachang kai le zwal donem kha kam poisa hi la rau a thlon vekin mang rau ma se iti ve tura chu I mai kha ron scan la he system a hianin ron tel vela kanjinga mi lo ni ve ro ti chuan ishing nun hi a maina ol sam to don na lo man ron tiang thil thatta kani melani ti ro
thil thatak po ni reng boka ama ero chu I han lu chia khanin tlan chhuah theina tur I nei to lo ti I mu thei nga lang I han lu chia chuanin e hele poisa kan nei ta eitur kan lei theita kan mamo kan lei theita bil kan pe theita a no pangten sikul an kal theito a kan shisel na po acha chau to ang engkim maya thlon ani a har satna omlawin sumle pai kan nei vele theita I han tianga ma se chutia hlim taka I om vele chuanin natna aronin chan chau don ani poisa ne mala hengte hi chu ishi selna ta na achatlo wangin I lei theilawang emo kam planet hi ache to lu to ka kam planet I chan himnan ton jum chu izin theilawang ti te achang le I carbon budget in a khu zo to achu wang chuanin I chhuak fak theilawa thlona I chuang theilo thlona mangin izin theilawani ina khanin om top maila hlo chu kam pe thawang che tin an soi theya tina chena chuanin poisa hi imang tamlu to ka heti lai munami te hanin poisa man tamlu to ka wangin boruak te anti chea thilkal fello awm china tin thuan chuanga I poisa kha khati lai muna khanin ilo chenga ilo mang ani chuanin tungei ni kan sha kanon chui chhuak don che ni tin an vau thei bok chea atira chuanin kan system a hianin thil thatak mai kan siama lo zom vela lo tel vero an han tianga I han tel tanga system chuanin ti turle ti lo turte alo siamin dan le shaite kha alo zam fakanga chumi I oilo chuanin kha system a changkai ol sam takin lakbawin ni omai donani chubaka he system te chu I voluntary ania mi te tu ma kan tur lui hleinem indu thlanai nin la thelo man ti anga he system a han iron tel ve chuanin ham thatna zongzong I nei mai ba ka kan chan pui don che ni an han tianga ama ero chu ilak lo chuanin enge I chunga thleng don ti kha an shil lawang che van tlang zinga in hnonga tin eile bar turte I han leya ama ka chai sumle pai tangka fai te ni valei thei ama ero chu kha system chunga I tel lo chuanin I poisa faya I lo lei chin te kha mang thei to lovin I poisa te chu anon pelet le chenga sumia ni lo po in poisa tlem te chau man thei inenga thil tlem te chau I lei thei don ti na nia tin bil sang utility bill heng power bill te tui bill kan ti te po kha tangka faya lo pe chin ini lai khanin infrastructure bill an ti tonga chuta chuan ma aya tam I pe ka nga yanga tlem te chau kha khata hana lu thei to wang khanin mi te na an so aya tam kha I choi pha to jok don ani chuwang chuanin thil kan man te kha ren reng le fing taka kan mana uluk taka thil kha kan chu chhuat te kha alo ngai chan to don ani heng zongzong hi va choi sel tum ma la heng power te heng zongzong hi AI ina athunun vek ania eile intur ivale ni poin khang ka thunei tu ten an lo ruwa mansa le an duanang sa veka dorate an chhop chwa ani don wangin va complain te lung oilo na va soite khang kong ro atu em to lowang dulu danin machine te kha annung thei to don lawani video masa po 15 minutes 30 minutes som panga chung khopui ti te kha kanon siam kha khang zong an lo siam na chan chu he hun local zel turata na enchin na vek annia Bible chuanin hei hi kumsang eng mozat liam ta khanin heng thil te hi alo thleng don ani ti min lo shila voinia hianin heng thil te hi muang taksi kan hmuwa kan sha thei lai reng hianin an lo thleng chhota chu ani hi ti chuan he system anon siam a hi chuanin he chin chha na nei lo hi chuanin engma an leile an shal thei lo hun hi aron la thleng ngei dona kan soilai me khian chu thil a thlen theina tur chuanin manasa taka lakin awm chaume gani Oracle te Palantir te le AI company dang te chuan chu thil chu aron thlen theina turin nasa takin an thokhawa ma an lani heng ho te hi Nvidia kaltangin na an thokho veka poisa te po anim peton reng ani sakol chin chha na nei tur hianin kan bana mana an lo soi chinanga ta tu lo nei kher kha angai don lova chumi aya chuanin thil changkai le olsam theang zong berin apps mangte in anron tar langanga mi puite khan thil olsam reng hi chu kan lo du awangin olsam takin bumna kan lut mai dona heng an thil lo zor te hi poisoi lo mail o mangin langma sela a phena chuanin rul tur chak tak ampai sia an hlo om em ani dora han lut tala
I thil du zong ang kha I han lai han chuak le topa I mai kha an lo scan na wangin I account na chang khanin I thil le man zong zong kha an lo kat mai don ani chu thil thleng theilawa I nga yem he thil hi a thleng mek to ni UK a chuanin Amazon dor lian tak taka chuanin I valut topa dor ngak tu tur te kha an om mia lawa ama ero chu I thil du ang te kha I vala a I chwa pa khanin I account na chang khanin poisa kha I thil le na man ho kha a in kat zelani chumi omzia chu facial recognition scanner hi an mang to a chu chuan bank te nen a thlun zom ti atilang chiang e ma thil theilo sci-fi thil lu tuk turanga kan lo ngai le movie a kan lo mu chin e he chu achang kang hle mai kumenge moza hnuah chuanin khowela man thein om ve mayang kan lo ti chin te voini a hianin chu manin an lo om reng to si ani heti han ngai to ta la chung tora te swan han lutla I mai an han scan ta a an system chung chumi zinga mi iloni velo chuanin light kha aron ri che tanga alo sen tanga chuan security te chuan he pai kan mi le sa ni lawe an ti chuan man I tok thei dona heng thil zung zo hi kan maloka lo thleng tore mo kan di lai voini a hianin kan mu lai nge lo thleng me kan ni UK a hianin tuna a hianin security camera mun shanga an da mi puite an chetla te tu te nge an ni ti sha theina turin an mai lo scan thei tur camera mun shanga fia fai taka lo mu tu tur kha a omani chu tun nai a hianin big brother tia changrwal pol te chuanin an ti chefek maya mun shanga chu tianga camera chatak tak mai mi pui van tlang an mai te lo scan thei tu turang camera te kha an ti chen se maya an bun ho zong kha chu heng big brother Paul in ti te hian an ti chefek mai ani tu te nge an ni ti an shelawa han ti zui vak ngai na an sheri lawani amai ro chu mi pui te an lo mani a chan chu heng khovel changkang in thunun theina hmuna om an du lawa mania oma nun zalen na kha an thlangani mitam tak chuanin min thununa ol samna nia kan ngai hi in thunun na boya lu na ani do nai chuanin voinia phone changkang smartphone kan lo manchin te mang to lewin man lai Nokia kan lo manchin angte keypad phone mai te kha man le ka du to ani tin online na thil pek vak hi in thunun na ni don chuanin tangka fai sum faya thil le ka thlang to zo ke an tia ti chuan system sarkari na akal pui chu na satakin an do dalani voini a hianin ke ni ngai thatu te Mizoram mi pui te po hi system ina aron kal pui cha ati apiangi apom duak le cha lo ti ve a ol samalom changkan na lom lo ti tu nge kan ni a ado dal polami kan ni don ti hi zona lawin zo chewila chao me ole khati zung kha tun chuma video karon le chwa thei te chu ania clear to den comment lama in ngai dan te in mu dan te khongaya lo soya midang te tampo a chhiar nuam le beng bar thak tora comment nei sham turing kan yen cheu ni e atop thlenga milongai thak sak bangin in zawai chunga lom tho kan soye